chak chuak picture YouTube channel clear tu te invite in chibai ule tun truma chuan comedy drama movie kumsang ni pakhata han ti chua super troopers ti chu kan thlin kan ngai thlau le don ani chandon ang o movie in channa chuan thian pathum te hi an lo langa an ni chuan khoi emolai mun nuam deuh lam chu an pan me kani a nu rei lo te a chuan an thian thum chuan wi te chu an zu khului luya chuti mek line highway police te chu an ron langa chung thian pathum te chu police te chuan an ta a an thian ho chuan in police an mu chuan an hlau hle a an wit zuk bang te chu a hnung lama an thian pakhat thu hna chuan thu ruk turin an the phei ngal wata an zuk lak lo lai te pon an pe chuak mak bok chumi hnuwa chuan chung thian pathum te chuan in an car chu an ti dinga ti chuan highway police officer te chu lokalin license an nei le nei lo te chu an endik sak wata an license te an han endik sak nu chuan officer te chu an kal le ta a ma se an tlan thui ma hau chuan police pani te chu an ron tan let le a an license book chu an ron en chen sak le ngata thian pathum te chuan in thil om zia chu an hre thiam lo hle a chutia police officer in an license a check mek lai chuan car pakhat hi chak tak hian aron tlan fu a atlan chak ema wang chuan speed an khal san zong pel rak khop chuan atlan nge nge ani chumi awang chuan police officer te chuan an zui ngal wata an kara chuan thian pathum te kha an phur telve bok ti chuan bar chung chu an thleng ta a chuta chuan an mi zui pa po chu alo ve ngei bok chu pa chu highway officer zinga mi tho chu lo ni in an thian pa alo ni renga a ming chu mek ani a thian te duty laya lo chei boy vel chu nuamati a an thian ho chu an hlim tlang le ding zok hle ani officer pali te ming chu thorny rabbit mek le kal te an ni a ani pali hianin an duty la hi thatak bo hian an hlen chuak ngai me ulova hun khoral nan ti in fiam na chi dang dang te an khel kwal mai thin boka an pali chuan in restaurant pakhata hian thil ei turin an kala chulai hmuna chuan an local police te po an la ve boka local police te le highway police te chu anin rem lo hle a fiam thu tho nan te anin mang ton reng thin bok local police zinga chuan mei che pakhat ursulai chu a ve a chunu chu kal chuan adu hle bokani reivak lo hnuwa chuan local police te le highway police te chu restaurant chunga chuan in anin sual boita a an senior pakhat zona chu lo thlengin a police pui te ho chu aron thela zona chuan in anaw te hna chuan an hna a ril rupe taka thok na sa zwal to tur chuan azil hauta a chu ti ani lo chuan in an department chu an ti top sak mai ton ani an zinga pakhat farwa po road duty atan po aban ani to thu te chu asoi langa tun din hmuna chuan station a hna chi sang sang coffee siam le in thiana ti failam te a khoi mai to thu te chu anaw te hna chuan a shil tel bokani zona chuan anaw te chu mason turin a shila ma se athu shil te chuan anaw te chu aden nadwak hlom hmel lo hle ni atuk lama chuan kong lo tlan te bula chuan fiam thu te lo tho in an hun te chuan hmang liam le mai maya radio tang chuan highway a van che suala om thu an ron shil shia chulai hmuna thu chiang jok she tura thon phei ngal ani bok ma se a hmunan zuk thleng chuan local police te chu an lo om man to a chuti chung chuan investigation chu an nei ta thawani ven chunga chuan nula pakhat ruang hi an mu chuak ta a chunu taksa a chuan azong telem hi alo in chukai bok police zinga how to grade le thorny te chu an han hnial deuh bapa a hnuwa chuan an zawai mai in an swal boy le tange nge thorny chu let le in investigation na chu local police te kota chun a hlan ta maka police station lam chu lo lang le in zona chuan in anaw te ho chu alo vin ngal tuara tual tha na thu midang telaka ahlan chon tir thei mai awang chuan ani atuka chuan baseball khel en tur chuan an kal le ta a chulai hmuna chuan kala chuan in ursulai chu alo lem ko le man peka ursulai po hian in kala chu a holawani ti a mela chuan a hriat hle chutia anin biak tuilai tak chuan baseball chuan in ursulai maya tak chuan ron fu ta chat maya ursulai chu a thal chiang nge mai thinrim takin chulai hmuna tang chuan a kal ta maka ti chuan ursulai chuan in an senior hna chuan office a thut renganin to thu te chu ashila kal chu ave te adu to thu le field work nei te achak ve thu te ashil bok ma se an senior chuan in ursulai thu soi chu alo ngai thu tak sak lo hle a fiam thu tho nan te alo man sak mai mai ani atu ka chuan kala le meka te chu patrol nei nan khal chuak le ta a truck pakhat tlan lai chu lo te dingin fiam thu te an lo tho khum le a truck driver chuan an pahnih a hna chuan bungrua tam taka phur thu te alo shil
ti chuan mekale kala te chu trakathil an phurte an dik turin truck nunga chuan an lut dun ta a thok le khata driver chuan truck nung kong khar chu aron khar ta thuta police pani te chu atlan bo san ta ngala ni darkar ni nuwa chuan thornia chu aron kal hlol maya truck nung kong khar po chu aron hon sak ngal chu traka chuan wit ke ji za somnga chuang chu alo phurtela ni ti chuan hre chuak ta a wit an khungna boma chuan ahma anula taksa zong te chinchiana ang chia chia chu alo nam kai ani ti chuan hre chun zom ta zela zona chuanin he khe si thil na moyani don haulova chu wangin arang the ang berakan chui chu awat watanga yani atia mayor chu aron thlenga chanchin bua chhuwa tur thla la pa tura local te po an kat nuk bok mayor chuanin tuna changani rei lote ya an governor chuanin an kho aron tlo tur thu asoya tin an governor chuanin an kho a chu an department a chuan thuthluk na lian tham taka siam don thu ashil bok atoka chuan thorni le rabbit te chuanin in ngai zong te an man fule peka chungmi te chuanin an kar chu an tlan ai tura chakin an khalawang chuan ani rabbit chu an ma ni thu zot fia tur chuna kal hnai thuaya kar chunga chuang mek mei chia chuanin rabbit chu alo lem kwal vela abial pa zok po chuanin lo dana hnekin du anei ani phot chuan engpo ti thei tur thu ashila an thu soite asiat nu chuan rabbit chuan nula chu akau chuaka nula chu afopa le lama chuan thornia chuanin kar chu in ngai zong tena an ru kani ti chu alo hre chuak vele a chu wang chuan an pani chuanin an man le ta atuka chuan zona chu local police chief gradient hina chuan avakal ta a wi thanem takan man thule chu an wit mana chuan zong te chin chiana a chuan thu te chu ashila mei cheruang an chhar tak that tu chunga thil engemaw tak an ti thoya trol thu te ashil ngal bokani zon ana adu chu local police te ne tran kopa case chin felmai chu ani a ma se Mr Grady chu lo nuin zona rodna chu alo nar saka le lama chuan thornia chuanin in ngai zong te kha tan in nilavin a chen na hmuna chuan alo hruai luta thornia le in ngai zong te chuanin a hlomin sex an hmang hauta ni mundang ron lang le in kala khanin ursulai chu alo chhai kwal le meka ursulai po chu kala zona chuan awaina ve tran to hle ani ti chuan ani pani po chu station hnunga ven chunga chuan ain khoi rak don le ta a chulai hmuna an thil pha chan chu ti dar palin wi tam tak chu aron tla chuak nol maya kala chuanin wi tuam khat chu station chunga chuna keng luta zona hena chuna vashil ta zona chuanin investigation an kalpui mek zel thu alo shil fia engma tilava an mai mai ni chuan an department ngei po chu an khar sak wat tur thu ashil bok zona chuanin farwa po chu atnangai pelet le in duty thato hle tur chuanin ashila zona chuanin Mr Grady chu vabele in with case in role tolrutu zong zong te man chuak tura pui tur chuna tran puina awangen le a ma se Mr Grady chuanin zona ngen na chu lo ngai thlak sak du lovin alo hnol fit thale thaka le lama chuan ursulai le kala te kha lo om donin an lo ti ti du neu neva ursulai chuanin atho pui dang te chu tu ma angai nat lo thu ashila an department a atho pui te ho chuanin field work a telve te po an phal sak ngai lo wang chuan ani pakhat ursulai chuanin kala hena chuan ven chunga wi tam taka omani ti chu azep tlat tur thu atiama atuk ni alawin her chuaka duty na mun chu lo langin farwa le thornia te chu chhun ei turin an chuaka ma se until eina tur hmuna an case chuanin farwa chu ngei om tak hian lo tong khuma farwa thin thok thut chuanin case pa chu akhoi rak ta chiam mai a che dan a thlak taka wang chuan farwa chu an local police te chuanin an man ta a farwa chu saruak veka da in fiam thu tho nan an mangzui Mr Grady chuanin farwa hena chuan an department chu reilawa ti top thoi ni don thu ashila ma se an department thuruk te ashilani phot chuan local police azom tirve an phaltur thu ashil ti chuan Mr Grady chuanin farwa chu drug smuggler chungchang athil shia te chu azota ma se farwa chuanin engma renga soi chuak lo thung an somna po chu narin an department lama chona led le a farwa chu station lama chona lo let fel le dim diam to a zona chuanin road duty atana achol tirhlen kumkhwa to tur thu alo shil highway police te chuanin thathatak an thok theidon ngai lova asiat to awang chuan ani a investigation nei tur te po chu an bo zui thom reng chia tur alo ombok silo chu tiang thil te awang chuan zona chuanin officer zong zong te nena chuan an department chu nirei lo te hnuwa khar ani tur thu hi achil ta tok maya an hna te po an chan vek tur thu ashil bok tlailama chuan kala le ursulai te pani chu zanri ei turin an chuak duna
Ursulai chuanin kala hnena chuan thuron hi ape a governorin an khua aron tlo huna chuan drug chungchanga thosoina hun nei turani thule chumi huna highway police ten drug hong tam takan mantel thu soitel tum thu te ashila chutiangani chuan governor chuanin an department po chu akhar sak don lo hian aringani ti chuanin mipuiten wi tel tam tak ven chunga omte chu an hmu ve the bokanga governor ngei po in ti chuanin Ursulai chuanin ven chu police te custody atangala chuak thei turin apui bok don ani Ursulai ne na an ro mandan te chu kala chuanin a officer puite hnena chuana shil sheve a an zawai chuanin ro man na an siam ta atuk ni chu aloin her chuak le ta a mayor le governor te chuanin party chu an lo thlenga station a chuan officer pani chau chuanin mun an lo nga ka chuta chuan mitam takin thil thleng sang sang awangin an lowing call dot zuta officer te po chu an boy nak nak hle ti chuanin police officer te chu thil thenna mun en chianga fia tur chuanin an khal chuak ta a chutia police pani te an chu hlan chuan kala le thona te chuanin local police station chu an lo lu chila an van chu an lo ruk chua sakta ni governor in party na athu asoi mek lai chuan an thleng ta a ma se thornia le kala te party na chunga an lu chuan local police ten andam doi man an lo la chuak lai tak chu an mutamaya chu thila chuan Mr Grady a chuan in ming thatna engkim chu adong le dadai mayani local police ten an na thataka an thok ni angaya wang chuan governor chuan in mu khom na mun chu chua sanin local police te chu a fak hlom hle a kala chuan in Ursulai chu an ro man na anga thil a thlen tak lo wang chuan a chua chal ngala an ro man na te chu Mr Grady a chuan in alo shelok sa vek anga chuan anga ya ni chumi awang chuan Ursulai chu a in thiam lo ema a thil ti lo pui ti anga kalan anga awang chuan ani akal ma chi a chuan kala chu ana ka chuan a chhun saka highway department chu nirei lo te hnuwa khar mai maba kan ni to a an department na thok hau zong zong te chuanin an na thona top to mai tur chu thla nan hun nuam takan mangza a no an dom tlang ani chuti lai tak chuan locker room atang hian tongri an shia en fia tur chuan an kal ngal wat chulai hmuna chuan farwa chu an hmu a ani chuanin local police te uniform ang chu alawin bel to chu thil an hmu chuan farwa chuanin alo phat sanani ti chu hril kher ngai lovin an she thiam ta veka ani chuanin an thil ro mandan te kha grade hnena chuan alo hril vek chu lo ni in alo manatan farwa chu local police department chu alo zom tir ve hi lo ni chu thil farwa an alo ti awang chuan highway police hote chu an thin rim tlang hlom hle a farwa uniform in belai te chu hli sak vekin in thierna hmuna chuan an man betta a ti chuan an police car chu khal chuakin an tlan kuala car chunga tang chuan kala chuan in Ursulai hnena chuan a in thiam lo thule poya ti zia te chu awashila Ursulai chuan in kala chu lo la ringam chi alavin local police te la ka phoba an lak du wanga ni chu ala ring deuh hleka chu wang chuan hmun danga in mutur hian a som ta zokani Ursulai alo thlen hun chuan ngak thapa chuti lai tak chuan a hma an lo man thuak to truck driver pa ngai kha an hmule ani chuan truck lian tak hi alo khal le a an omna chu aron tlan tlang ani ani chuan truck te chu a phur don nge ani ti an chianga truck chu airport lampan hian a tlan kher box si officer haute chuan in chu truck chu arang arangin an zui ngal vata ma se kong laka chuan farwa chuan in alo ti ding ma se phubalak tum ni lovin a thian te a phat sana wang zo ka ngai dam dil tur hian alo ni a farwa an angai dam dil na chu a tho pui dang te chuan in an lo pom sak veka ti chuan an zawai chuan in truck chu an zui zel ani airport mun chu an thleng ta a reilawa local police maklar te chu an hmuta an thil hmu te chu an she thiam tlang hlom hle a local police te le smuggler te chuan in indoor na an lo nei ru reng ani ti chu an she chuak ta kala te omna hmuna chuan Ursulai po chu local ve a an pu te che dan chu a hma dei to in alo she thoi to hi lo ni chutiang thil chu highway officer te nen a hriat tir atu hi lo ni a chumi hnuwa chuan in highway police te chuan in local police te chu an wanang chinga an man ta ni nirei lo te hnuwa chuan zona chuan governor hnena tang hian le kha adong hlol maya an chunga alom zia te ashil ma se highway police te hna pek le de chu alorem ti chi alawa chumi hnuwa chuan thathum hnu churon langin thornia le rabita te kan hmua an ni chuan in beer thanem tak chu lo zonin alo order tu te hna hlan an tum meka chungmi te hau chu video tan tira kan hmu to thian hau pathum an kar chunga an lo phur kwal zak zak to te hau kha an lo ni a chungmi te chuan an pani chuan in nuiza siam nan an lo hmang let ve ta thung a chan chu tuna chuan an pani in police po an ni to lawa
ma se ani na taka chuan thornia le rabita te chu thilsem tu mai an lo ni hau lo local police an lo ni to jok dai mai hi lo ni a Governor Khalin Mr. Grady a team tele zona team te chu local police atana lo soi khom hi alo ni reng jok an ma ni hau chu damdoi ti chingte man khom tura fe chuak an lo ni to zoka ti chuan movie chu atop ta ni